Tlangtin leh Mualtina rawngbawlpui unaute, Puitling Sunday School zirtirtute leh zirlai zawng zawng te Lalpa Isua hmingin chibai ka buk leh vek a che u. Tun tumah hian zirlai 14na Lungnung Hnam Thianghlim leh Pathian Bawihte tih Petera thawnkhat bung hnih chang khat atanga chang 17 thu kan en lawk leh dawn a ni a. Petera thawnkhatna bung hnih chang khat atanga chang thum ah hian a bul tantirhna ah chuan chuti chuan tiin a rawn ziak lang a. Chawlhni hmasa a kan lo en lawk tawh atang khan, kan lo zir tawh atang khan a tirah chuan chuvangin tih kan hmu a, tunah chuan chuti chuan tih kha kan hmu leh ta a. Khalaiah khan nichina chawlhni hmasa a kan sawi ang khan Lalpa thu erawh chu chatuanin a awm reng ang tih kha ih kan thu tawpna kha a ni ta a. Chumi hnuah chuan Lalpa thua awm reng te, Lalpa chhandamna kawng zawha a chanchin tha lo pawm a, a chanchin tha lo awi a. Ih Lalpa mit hmuha mi piang thar kan lo nih tak hnuah hian Tun hmaa kan lo awm tawh dan, kan lo awm dan tha lo zawng zawng, sualna zawng zawng tih te, ngamthlemna zawng zawng te, tin vervekna zawng zawng te, itsikna te, sawichhiatna zawng zawng te kha ringtu kan lo nih tawh hnuah chuan kan bansan a hun ta a, kan tih miah tawh loh tur thil te an nih thu helaiah hian kan hmu a. Tichuan, nau a lo piang a, nausen a lo ni ta a. Nausen chuan a than len chhohna turin a nu hnute a a lo hna thin ta a, hnute a chawm a ni ta a. Chutiang ang chiah chuan thlarau lamah kan lo pui kan lo puitlin chhoh deuh deuh theih nan e thlarau lam chaw e Pathian Duh dan anga kan nun theihna turin thlarau lam chaw, thlarau a chawm puitlin ti laiah hian ih a pawimawh thu kan hmu a, chu chu chutiang ang chu thlarau a kan lo puitlin ve theih nan ih chutiang lam hawi zawnga kan puitlinna tur chu chak hle rawh u tiin Petera hian min hrilh a ni. Tichuan thlarau lam thil Thlarau lam thil, Pathian duhzawng thil kan tih hian chhandamna e kan chang ngei dawn a ni tih kha helai chang hian min rawn hriat tir a. Tin, chang li leh chang nga ah hian kan Lalpa Isua Krista hi i lung nung ti a a rawn sawi a ni ta a ni. Amah chu lung nung tih kha a ni a, chu chu Isua Krista a sawina a ni a. Hetah hian chu lung, chu lung nung chawlhni hmasa kan zir tawh ang khan chi chhe thei lo a awm kan ni a, chu chu lung, lung nung a sawi Isua Krista kha a ni a. Chu mi ah chuan e Keini ho pawh hi Pathian thlarava rem chhoh kan nih thu ti laiah hian min rawn hriat tir a. Tin, chutah chuan keini pawh hi kan duh zawng, kan mamawh zawng, Pathian lawm zawng, Pathian hnenah kan dil anga, chu chu Helaiah hian keimahni kha thuthlung hlui huna puithiam tena min sawisak ang kha ni tawh lovin keimahni zawka kha puithiam kan rawn ta zawk a. Tichuan keimahni zawkin Pathian hnenah kan sualte thupa kan chawi thei ta a, kan duh zawng, kan mamawh zawng nia kan hriatte kan lo dil ve thei ta direct-in chu chu tilaiah hian a rawn sawi chhuak a. Puithiam thianghlim ho tiin Tirhkoh Petera hian ringtute chu min rawn ah chutiang chuan min rawn sawi chhuak ta a ni. A ropui hle mai. Chang ruk leh chang riat ah hian Zion-ah chuan a kila lung pawimawh ber thlan hlu tak ka rem a ni tih kan hmu a. Helaia a kila lung pawimawh ber tia sawi hi tu dang ni lovin kan Pathian mihringa lo chang a hming Lal Isua a ni tih hi hetah hian kan hriat a pawimawh a. Tin, Zion tih lai tak mai hi Bible-ah hian Samuela pahnihna, Samuela lehkhabu pahnihna, bunga chang sarih thuah Bible-ah hian a rawn lang a. Hei hi Zion tih tawngkam hrim hrim hi kan lehkhabu ziaktu chuan Bible-a a lan hmasa ber tiin min hrilh a ni. A kila lung pawimawh ber tih chu nichina kan kan sawi tawh ang khan Isua Krista, kan Lalpa Isua Krista a sawina a ni a. Zion tih hi lam dan hrang hrang, kawh hrang hrang ti zawk teh ang a nei a. I a chang chuan Jerusalem khaw pumpui sawi nan pawh hian Zion a hmang a. Tin, Jerusalem Khaw chhunga Zion tlanga Lalpa Temple an sakna Zion amah hrim hrim sawina bikah te hman a ni a. Zion tih hi a Zion hian kawh a ngah khawp mai a. Mi thenkhat zirmite chuan Utopia ngaihruat a Engkim famkimna hmun, nuam zawng zawng awmna hmun, hlimna khawpui, hahchawlhna khawpui, rorelna tha, rorelna dik lo awm lohna khawpui tia ih an sawi thin, ngaihruatna khawpui nia an sawi kha a ni a. Chutia ang deuh reuh chu a ni a, El Dorado han tih te, eh Shangri-La han tih te heng te nen hian ah enge ih a awmzia kha a danglam lutuk chuang lo ta a. Juda ho thinlungah leh rilruah pawh hian Zion hian hmun a luah thuk ber a. Tichuan Zion chu Pathian khawpui tihna te a lo ni a. Tin, chulo leh ah chuan eh Engtinge kan sawi ang? Ropuina, ropuina khawpui tih te pawhin a sawi thei ang a. Tin, chu lo leh ah chuan Pathian chenna hmun tih te pawhin an sawi bawk a ni. Chutiang chu ni avangin Zion tih hi kan thinlungah hian Juda te pawh Thin, Judate thinlungah pawh a tla na a, tin, ringtute thinlungah pawh Zion hian hmun a chang lian hle a ni tih te kha kan sawi ta deuh duah a nih chu. Bungkua chan ni lo, Changkua leh Changsawmah hian helaiah hian umm sual thim tak ata min ko chhuaktu, min tlan chhuaktu kan Pathian Lalpa Isua Krista chauh hi eh Pathianah nei a, a thupek anga kan Pathian Lalpa Isua Krista hming ngeia sual ngaihdam baptisma changa Thlarau Thianghlim dawng tawhte tan chuan Israel hnamte chanvo atana Lalpan a lo buatsaih tawh kha Engtinan chithlan, Lalpui thiam ho, hnam thianghlim, Pathian mi nihna chanvo Israel ten an lo nei ang chiah khan Lalpa Isua Krista hminga baptisma changa Thlarau Thianghlim dawng te hi chutiang ang mi chu kan lo ni ve ta tiin ti laiah hian min rawn kawh hmuh ta a. Chung zawng zawng pawh chu Pathian zah ngaihna, khawngaihna avang a nih thu kan hmu a ni. Tichuan, chang 11 leh 12 ah hian he khawvel hi chu kan chen hlena tur hmun a ni lo va, chuvang chuan kan khualzinna mai chauh a ni tih thu kan hmu a ni. Khualzinna ah chuan mikhual kan ni tihna a ni a. I kha khua hmun nghet a cheng ni lo tan chuan rawn zin satliah ang chi kha chu mikhual tihna kha a ni ta a. Chutiang chiah chuan keini ringtute pawh he khawvel hi kan kum hlun tur ram a nih loh avangin tunah hian kan la zin vel mek chauh angin tilai hian min kawhhmuh a, kan khual zinna ram a ni. Chuvang chuan he kan khual zinna ramah chuan He khawvela mi tena e min han en reng reng pawh a nun ze mawi, nun dan dik, Pathian duhzawnga nung mi, Pathian ringtu kan ni tih hi miten kan tawngkam chhuak atang te, kan nun dan atang tein min lo teh thin a, min lo hmu thin a. Chuvang chuan nun dan mawi taka nung turin ringtute hi helaiah hian Petera hian min rawn fuih a ni. Chutiang chuan tin chumi Pathian duhzawng anga kan nun chuan ringlo mite pawhin kan nunzia atang tein Pathian an lo chawimawi thei zawk dawn a ni tih thu te kha helaiah hian kan hmu a ni. Bung chang 13 leh 15 ah hian Pathianina mihringte ah chanvo chi hrang hrang Pathianin min pe a, thenkhat chu roreltu ah te a ruat a, tiang khan thuneitu ah te a ruat a ni khawvelah hian. Tah chuan roreltu te thu awih tur kan nih zia te, thuneitu te kan rinna kawng min do dal a, min tichhe theitu te an nih loh chuan khawvel a awm kan nih miau avangin khawvela roreltute thu thu a kan awm a pawimawh thu helaiah hian min rawn kawh hmuh bawk a ni. Tichuan chang 16 leh 17 ah hian Rinna kawngah te, kan awm danah te, kawng tinrengah hian mi zalen kan ni a, khawvel sualna in min khuah khirh lo va, zalen takin kan nung a ni. Mahse chu kan zalenna chu sual tih phah nana kan hman a pawizia thu tilai hian kan hmu a, sual kan sual khuh bona tur atana kan zalenna hi kan hman loh a pawimawh zia min rawn zirtir a ni. Pathian bawi, Pathian sal, Pathian thuhnuaia awm, Pathian duh dan dana nung tura Pathiana inpe lut chutiang ang mi chu ni zawk turin ti laiah hian min rawn hriattir a. Pathian ṭih dek a kan nun kan hman a, mi zawng zawng te pawh a theih hram chuan chawimawi tur kan ni. Mahni inchawimawi lovin midang chawimawitu tur kan ni zawk a, tin kan unau kan ringtupui te kan hmangaih tur a ni tih te tilaiah hian min rawn zirtir bawk a ni. Tichuan hei tilaiah hian Krista ringtute awm dan tur kawng li kan hmu a, chu chu pakhatnaah chuan mi zawng zawng chawimawi tur kan ni tih te, a pahnihnaah chuan unaute thinlung takin kan hmangaih tur a ni tih te, tin ringtu kan nih avang leh a thisen a tlanchhuah a thisen a lei kan nih tawh avangin a chhandamna kawng Zawha chhandam mek kan nih avang hian Pathian chhandamtua chu kan ṭih tur a ni a, amah ṭih dek chungin khawvelah hian kan nung tur a ni tih te min zirtir a. Tin, a dawt lehah chuan lal ber chu chawimawi tur kan ni chungchang thuin a rawn ti tawp ta a. Lal ber a tih chu Jehova thuthlung lui huna Jehova thuthlung lui huna Pathian a kha, thuthlung hlui huna hawrawppui Lalpa tih an sawi a kha. Thuthlung tharah chuan Lalpa Isua Krista hei hi kan chawimawi tur a ni tih kha helai hian min rawn zirtir ta a ni, min rawn hriattir ta a ni. Chuan zirchhuah kan nei a ni. Kan zirchhuah hi kan sawi anga ti hian Lalpa Isua Krista ringtute chu sualna zawng zawng te, ngamthlemna zawng zawng te, vervekna te, itsikna te, sawichhiatna zawng zawng te bansan a, nausen piang thar te anga thlarau lam hnute engmah pawlh loh chu chak a, chhandamna chang ngei tura thanglian tur kan ni tih kha kan zir chhuah pakhatna a ni a. Pahnihnaah chuan Lalpa Isua Krista ringtute chu miten min sawichhiatna chu a dik lohzia tilang turin kan nitin nunah. Lalpa Isua Krista ringtu kan nihna tilang zelin thil tha ti tur kan ni tih hi tilai hian min rawn zirtir bawk a. Efesi khua tirhkoh pawl leh ka thawnah chuan thil tha tih atana siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni tih te kha kan hmu a, chungte nen chuan a inzul hle a ni. Zirchhuah pathumnaah chuan Lalpa Isua Krista ringtute chuan khawvel roreltute thu pawh Pathian thu nen a inkalh loh chin chu kan zawmin kan awih tur a ni a, an thupekte pawh kan zawm thin tur a ni tih kha tilai hian min rawn zirtir ta a ni. Awle, zawhna pathum tilai hian a awm a, zawhna pakhatna ah chuan amah chu lungnung a ti hi tu a sawi na nge tih kan hmu a, phek 67 na a chhanna kan hmu a, Isua Krista a ni. Amah chu lungnung tia sawi hi Isua Krista a ni. Pahnihna, Zion tih hi Bible-a a lanna hmasa ber kha khawi laiah nge ni kha tih zawhna a awm a. A chhanna chu phek 68 naah Samuela lehkhabu pahnihna bunga chang sarihah Zion tih hi a lo lang a ni. Pathumnaah chuan Lalpa Isua Krista ringtute awm dan tur kawng li te kha engte nge ni kha tih zawhna a awm a. Hei hi phek phek 70 naah khan a tawp phek hnuai berah khan kan hmu a. Pakhatnaah chuan mi zawng zawng chawimawi tur, pahnihnaah chuan unau hote hmangaih tur, pathumnaah chuan Pathian ṭuih deka awm tur, palinaah chuan lal ber chu chawimawi tur tih kha i a chhanna te chu an ni ta a ni. Le tikhan i zirlai 14 na chu kan lo zo leh ta reng mai a, zirlai 12 na zirtu leh he enlawkna lo thlirtu zawng zawng te Lalpan tam takin malsawm cheu rawh se. Amen.